Vawiinah Kohhran hoten Pathian biak hona hun tha kan han nei leh thei a, a lawmawm hle a ni. Hei kan hriat angin khawvel pumpuiin harsatna kan tawk mek a, chutih karah chuan Kohhran hote erawh Pathianin min awmpui zel niin a hriat a. Chuvangin Pathian hnenah lawmthu hril zel ila, tin kan duhna te pawh ama hnenah hriat tir zel bawk ila, anin min awmpui anga he hun harsa hi min paltlangpui ngei ang tih ring tlat chungin amah hnaih deuh deuh turin Kohhran hote i insiam thar zel ang u. Pathian pawlin a thu thianghlim i ngaithla ang u. Lalpa nghaktute erawh chuan an chakna chu an siam tha leh ang a, mupuite angin thlain an thlawk chho vang a, hah lovin an tlan ang a, chau lovin kein an kal ang. Pathianin a thu kan chhiar te kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Pathian hmaah kunin a tawngtai ang u. Lalpa, Chungnung ber kan Pathian min hmangaihtu, hun harsa karah pawh min hruaina zawng zawng kan ngaihtuahin kan lawm a, lawmthu kan hrilh a che. Lalpa vawiinah hian Kohhran hote hi nangin min thlah thlam lo tih kan hria a. Kan hma lamah pawhin Lalpa kawng hrehawm leh harsa awm mah sela, min paltlangpui zel ang tih kan ring a ni. Lalpa beiseina in kan rawn pan che a. Nangin khawngaih takin min ti thlawn lo la. I Kohhran hote hi Lalpa nangin min hruai la, mal min sawm la. Vela kan inkhawm pawh hi nangin min hriatpuiin khawngaih takin kan zingah rawn cheng la, mal min sawm ang che. Kan Lalpa Isua Krista hmingin kan rawn dil a che. Amen. Awle vawiin inkhawma kan rawngbawltute han tarlang leh ila. Inkhawm hruaitu hi Pro Pastor a ni a. Ṭantu tlangval Zoremsanga bial khatna a ni ang a, zai hruaitute hi bial lina an ni a, thuhriltu Rev. VL Crosschhuanmawia a ni ang. Awle tunah chuan kan inkhawm ṭantu i lo sawm ang u. Pathian chu thianin che lo ngaithla ang u, Efesi bunga chang sawp panga atangin chutichuan mifing lo tianga awm lovin mifing tianga awm zawkin in awm danah fimkhur rawh u, nite i that loh avangin i remchana te lei rawh u, chumi avang chuan inah duh suh ula Lalpa duh zawng eng nge ni tih lo lo hre zawk rawh u, tin uain ruin awm suh u, chumi ah chuan insum lohna awm si a, thlarauva khatin awm zawk rawh u, fakna hla te, Pathian hla te, thlarau lam hla te a inbetawnin. Lalpa chu in thinlungah hla sak sakin ṭing ṭang kei sak rawh u. Kan Lalpa Isua Krista hmingin Pathian, Pa ngei hnenah chuan engkim chungah lawmthu hril fo rawh u. Krista ṭih dekin in tu lut tawn ṭheuh rawh u. Ti thleng ni se kan Bible chang chhiar te Lalpa'n kan zat a mal min sawm sak rawh se. Pathian hmai kun in aw ṭan ṭan u. Aw Lalpa i awmpui ni leh kei ṭhain te kan chang a, nangin PMP, EC te online inkhawmna hun ṭha tak te nen min buatsaih sak avangin hnenah lawmthu kan rawn sawi a. Kan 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 inkhawm chhung zawng a kan program hmang tur zawng zawng te nangin min hmangpui la, thu hriltu tur te pawh nangin sawipui in nangin awmpui la, kan thu ngaihthlak tur te pawh kan kan hlawhpui theuh theih nan nangin malsawm ang che. Kan inkhawm table min tansak tawh ang a, a tawp thlengin min awmpui zel turin chung chu i Fapa Isua Krista hmingin awm chu sawi chungin kan rawn dil e. Amen. Tunah chuan zai hruaitute kan sawm ang a, Pathian fakin i zai ho ang u. Awle tunah chuan vawilah kan thuhriltu Rev. VL Cross Chuanmawia kan sawm ang a. Ani hi UBS ah thuthlung thar zirna Doctorate degree ti mek a ni a. Tunah hian Kohhran Committee ah Assistant Secretary mawhphurhna a chelh mek bawk a ni. Tunah chuan kan thuhriltu Rev. VL Cross Chuanmawia i lo sawm ang u. Pathian Thu Thianghlim i ngaithla ang u. Habakuka bung hnih chang li ah hian Ente a chapo mang e, a rilru a va ngil lo em? Mi fel erawh chu a rinna in a nung ang, mi fel erawh chu a rinna in a nung ang, Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa chungnung ber kan Pathian, I kohhran ho nangmah be turin kan lo inbuatsaih leh ta e. I thu kan ngaihthlak te hmangin kan hnenah khawngaih takin thu sawi la. Lalpa, kan thinlung pawh i thu dawngsawng thei turin min buatsaih ang che. Isua hmingin kan dil e. Amen. Kohhran ho te, kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. Vawiin kan inkhawmah hian Habakuka lehkhabu atang hian Pathian thuchah zir ho vila tih ka ngaihtuah a. Chuta thu laimu ber mi fel chu rinna in a nung ang tih hi kan thupui atan pawh kan thlang nghe nghe a ni. Habakuka hi zawlnei enga ti nge a tia koh hial a ni a. Lehkhabu, zawlnei lehkhabu dangte ang lo takin Habakuka hi Zawlnei ni siin mipuite zinga thuchah puang zawngin a kal lo hle a, Pathian nena a indawrna an inbiakna thu a lehkhabuah hian kan hmu nasa hle a ni. Ani hi Lal Josia lal tawp lam leh Lal Jehoiakima lal tantir lai vel, a khawimaw lai velah khan Lal Inthlak lai velah pawh ni maithei e, rawngbâwl, rawng a bâwl nia ngaih a ni a. Tichuan, chumi a lo lanna chu Babulon sawrkhar chak tak ina Juda ram a lak hun lai vel kha a ni dawn tihna a ni a. Chutih hun lai vel chuan rawng a bâwl a ni tih kan rilru a hre hmasa ila an tha awm e. Habakuka hi kan sawi ang khan zawlnei eng a ti nge a tih kha a ni a. Zawlnei eng a ti nge a tih a nih chhan chu Pathian lakah hian zawhna hi ngah khawp mai a, Lalpa eng a ti nge tih hi vawi engmaw zat kan hmu a. Chuvang chuan a zawhna te hi hmun hniah khaikhawmin kan sawi hmasa dawn a ni. Habakuka zawhna hmasa chu Min pui tura ka auh che pawh eng a tinge min chhan lo? Ti emaw, Enga tinge thil dik lo tak te an tih mi an tir a, i ngawih reng, enga tinge tih kha a tam hle mai a. Heng zawhna hi kan zawt fo awm e keini pawhin. Habakuka hian chiang tak maiin Juda te khawtlang nun harsatna leh buaina a hmu chiang a. Bungkhat chang hniah khanin kan hmuh chu, Inpawng nekna a nasa hle tih kan hmu a, chu chu lehlin thar lamah chuanin min vaw hlum tak ngiau dawn a ni tih a ta a ni a. Hei hi a tawng bul lama kan en chuan dik lo taka mi chunga thil tih an pawisa lo va, intihna thial tharum thawh hial pawh an pawisa lo tihna a ni. Tual chhung nun, khawtlang nun that lohna avang leh inpawng-nekna kan tih harsatna hrang hrang tharum thawhna avang te, khatiang dik lohna hrang hrang avang khan Habakkuk hi a buai hle mai a. Pathian a au a, Lalpa, heng lak atang hian kan khawtlang kan ram hi min chhan chhuak rawh tiin a dil thin a ni ngei ang. Amaherawhchu Pathianin chhang mai lovin a ngawi reng a, Enga tinge i ngawih reng? Enga tinge min chhan loh? a ti a ni. Hei mihring nunah hian hei hi a lo thleng fo mai tir lo. Pathian hnenah hian kan tawngtai a, kan nuna harsatna te, kan manganna te, kan khawtlang leh kan ram, keimahni mimal bakah pawh kan chhungkua thlengin Pathian hnenah kan dil a. Amaherawh chu kan beisei angin a lo thleng lo va, Pathian hi ngawi vung vung reh vung vung hian kan hre thin a. Chutah chuan e, Lalpa ka tawngtaina hi ni hnen thleng pha lo a ni. A nei lo ve chuan Pathian hi awm tak tak lo a nia tih ngaihtuahna te a lo thleng thin a ni. Chutiang hunah chuan Max Lucado-a thu leh hla hi ngaihnawm hlein ka hria ti hian a sawi a ni. Pathian a ngawih tlat hian a awm lo, absent, a awm lo tihna a ni lo. A thil tum chu a hlawhtlin theihna turin hun tha leh tik zawk a nghak mai a ni, tiin Lal Isua Kraws-a a tuar a mang ang taka awm lai pawh khan Pathian chu a hnenah a awm reng. Amaherawhchu a chet hun a la thleng lo va, chuvang chuan a nghak mai a ni, tiin a sawi zui nghe nghe a ni. Chutiang bawkin Pastor pakhat Charles Stanley-a hian ti hian ngaihnawm takin a sawi bawk a, Pathian a ngawih vung vung chuan i chungah a tha a ni tihna a ni, a ti a. Tha hlein ka hria a, a ngaihnawm khawp mai. A sawi zelnah chuan Pathian engkim chunga roreltu hian a hun dik tak tawngtaina chu a chhan theihna turin a inbuatsaih ve ngai a. Keimahni lama sual leh thil tha lo zakep Kan neih tlat tih avangin a chang chuan min chhang thei lo bawk a. Tin a chang chuan keimahni lam kan la in ready lo avangin hun a nghak ve bawk a. Tin amah rinna dik tak kan neih theihna tur te, a aw leh midang aw kan hriat hran theihna tur tein a chang chuan Pathian hi a ngawi vung vungin kan hre thin a ni tiin a sawi a ni. Hetiang deuh bawk hian Habakuka chuan Pathian hnenah enga ti ngei ngawih reng a min chhan loh an ti a. Amaherawh chu Pathian chuan a mite sualna chu a hre reng a, a lam an hawi si lo vangin anmahni hrem turin Babulon chu lo buatsaih a, Babulon sawrkhar chu sawrkhar chak tak a siam a, anmahni la awp bet a, a lam an kir theihna turin anni chuan mahni hremna hmanrua lo ruahman reng a ni tih min hriattir zui a ni. A zawhna dang kan hmuh leh chu enga tinge mi felte hrem nan mi sualte a hman tih hi a ni a, hei hi a ngaihnawm leh hlein ka hria. Pathianin Habakuka zawhna hmasa a chhanna kan hria. Habakuka chuan a ngaithei leh ta lo, a hrethiam leh ta lo. Hmana ta tawh Pathian thianghlim nung reng Lalpa kha i ni lawm ni? Enga tinge anni chu min hrem tura i ruat mai ni? Hriatthiam a har a ni. Amah ringlo sawrkhar, ringlo sawrkhar chak tak mai anmahni aw bet tur leh hrem tura Pathian a ruat chu hriatthiam har tak a ni. Keimahnia pawh hian a ni tiraw a chang chuan misual zawk nia kan hriat te Pathian ngaihsak reng reng lo, dik leh dik lo pawh thlu duh lo a, anmahni hamthatna tur a nih chuan eng pawh tih hreh lo te, ding khawchhuak zawk leh vannei zawk kan hmuh chang te. A chang chuan kan ruahmanna leh kan thil ti apiang mai hlawhchham chang te a awm thin a. Chutiang hun harsa kan han tawh chang te Lalpa enga tinge keimah aia Pathian ngaihsak lo zawk nia ka hriat te pawh vanneihna an dawng a, an dinchan zawk ni tih zawhna hi lo awm thin a ni. Amaherawhchu ka rilrua chiang tak he Pathian thuchah Ka inbuatsaih sawi tura ka inbuatsaih lai lo lang chu hi nia. Pathian hian a chang chuan sual nia kan hriat te leh thil tha lo zawk nia kan hriat te chungnung zawk a ni emaw tin vannei zawk niang tea an lo lan chang a awm hian engati nge tih zawhna a awm thin a. Amaherawhchu chiang taka lo lang chu sualin a nghawng chhiat nasat theih zia hi Pathianin min hriattir a duh a ni tih hi a ni. Tin chu bakah chuan keimahni ah ngei pawhin sual chu awm thei a. Tin, kan velah emaw pawh hian thil dik lo awm thei tih pawh hi min hriat nawn tir a duh a. Chung aia pawimawh zawka chu a mite chuan a lam an hawi a, amah chuan an ngheh sauh sauh theihna turin heng harsatna te hi a chang chuan a lo thleng ve bawk thin a ni tih hi a ni. Habakuka buin chiang taka min hrilh chu Pathianin a mi ni lo, a lam atang lo te pawh hi a mite hrem nan a hmang ve bawk thin tih hi a ni. Amaherawhchu chiang taka min hriattir zui ve thung erawh chu chung mite chu Pathianin vanneihna te, a mite hrem nan te pawh lo hmang bawk thin mahse chung mite chu a zuah dawn chuang lo tih hi a ni. Chiang takin Habakuka buah hian kan hmu a, chung Babulon sorkar chu chak hle mahsela amah ngeiin a la hrem dawn a ni tih hi chiang takin min hmuhtir a ni. Tun kumah hian kan hriat angin thuhriltu bu kan zir a, thuhriltu bung hnih chang 20 parukah khan kan hriat chu tihian a ziak a, bung hnih chang 26ah misual erawh chu Pathian tilung nitu hnena la pek chhawn tur lakkhawm leh chhekkhawm hna a pe zawk a ni. Tunah hian van neiin hlawhtling bawk mah se, a mite tan a ni, heng mite hian an lo thawh a ni tih min hriattir a ni. Chuvang chu a changin han lungngai thin bawk mai la, Pathianin ruahmanna fel tak neiin engkim hi a thlentir a ni tih kan rilru a tharin hre nawn leh ila a tha awm e. Chung harsatna kara dinchhuahna tur Habakuka thulaibu pawimawh tak kan hmuh chu mifel chu a rinna in a nung ang tih hi a ni. Mifel chu a rinna in a nung ang tih hi a ni. Hei hi Habakuka thulaimu ber te pawh a ni awm e. Thuthlung tharah hian vawi thum lai kan hmu nghe nghe a. Inpawng nekna leh tharum thawhna te, tin Babulon lal lalram sawrkhar hnuaiah Israel mite, Juda mite, Pathian mite chu Hreawmin awm bawk mah se lengin chung harsatna kara an dinchhuahna tur chu Pathian rinna hi a ni tih chiang takin Habakuka hian a sawi lang a ni. Mifel tih hi sawrkhar zawng a sawi chuan rorelna dik sawina a ni a, tin mihring nun pangngai a sawi chuan dik taka kalpui nun dik dan hmanga teh pawha dik thlap sawina a ni a, Pathian laka tawka chhuak Dikna sawina a ni kher kher bik a ni te pawh han ti ta ila a dik awm e. Isua Krista a zarah Pathian lama dikna, felna, thianghlimna, thiang, thiam kan channa sawina a ni a. Isua Krista a zarah Pathian laka chhandamna, felna, thatna chantuten hun harsa leh manganna an tawh hunah pawha an dam khawchhuah theih tlatna chu Pathian an rinna hi a ni. Chu rinna chu ngaihruatna thil emaw, rinthu emaw a innghat a ni lo va. Pathian chu mi thianghlim, chatuan mi, thi ve ngai lo, hnam tin chunga roreltu, min chhandamtu a ni tih hriat a, amah inngah a, amah zui a, amah beiseina nghet tak neih chu Pathian rinna chu a ni. Chu rinna chuan a ai ropui dang dah phal lo va, A ropui ber, a rinna pui ber, a nun kaihruaitu chu Pathian a ni tur a ni tihna a ni. Tichuan rinna chuan amah rinawmna, a hnena inpekna leh amah beisei tlatna keng tel a ni tih kan hria a. Chumi avang chuanin Habakuka hian Bungthum chang 60ah khan Juda khawpuite chu Babulin awp betin harsatna leh manganna tam tak awm mah se, Mi runtu te hremna ni chu ngawi rengin ka nghak ta a ni. Pathian a rinna nghet tak chuan chu mite chu la hrem dawn tih a hriat avangin chu mite hrem hun chu a nghak ta tawp mai a ni. He missionary ropui Robert Moffat-a te nupa chanchin hi ngaihnawm hlein ka hria a. Tuna Botswana an tihah hian kum sawm chhung teh meuh rawng bawlin missionary in an kal a, amaherawhchu chu kum sawm chhungin ringtu pakhat mah an siam lo a ni. Anmahni ruaitu, tirtu, Board of Directors te chuanin a chhan an chhui a, an hna tih tawp hial an tum a. Amaherawhchu an nupa chuan Pathianin min awmpui a, kan hnai mal a sawm dawn a ni tih rinna nghet tak an nih avangin an hna thawh chhunzawm chu an phalsak leh ta a ni. Tichuan Rohan ball tan leh ta la thim hle mai. Chutih lai chuan England lama an thiannu pakhat chuanin thil pek pek a duh a, enge an mamawh ber tih a rawn zawt a. An nupa chuan ngaihtuah vang vangin Pathianin min khawngaih a, hna ropui tak la thawk dawn avangin aurinna hmanruai kan mamawh a ni tiin aurinna hmanrua pe turin. an ti a. Chu chuan rawn thawn a, kawng a hla tham bawk si a, tin kalkawngah an lo tibuai ve bawk nen a rawn thleng har hle mai. Amaherawhchu Pathian a hun taka hna thawk zel a, ringthar paruk an nei ta, Kohhran te lo ding zel a, Sacrament te buatsaih han tum ta a, mak tak mai chu Sacrament buatsaih tum ni Pathian ni hma chiahin Chu aurinna chu lo thleng a, an hmang thei ta a ni. Lo lang chiang tak mai chu. Kum sawm kum sawm chhung rinawm taka ring thar pawh nei lova nghet taka rawng an bawl theihna kha rinna chu a ni. Chu chuan a tih lan chian em em mai chu rinna chuan Pathian a chawimawi a, Pathian chuan amah ringtu chu rinna chu a chawimawi ve ta thung a ni. Pathian chuan amah ringtu te chu a chawimawi ve thin. Amah ringtuten Pathian an chawimawi ang bawkin Pathian chuan amah ringtute chu a chawimawi ve thin tih a lo lang a ni. Hei hian chiang taka lo lang chhuah tir bawk chu mi fel Pathian ringtu, Pathian atanga thiamchanna neitute chuan Pathian an rinna chu dam khawchhuah nan an lo hmang thin tih hi ni. Tichuan chuta lo lang chiang em em mai, vawiin a sawi lan loh theih loh nia ka hriat chu Pathian a rinna neitute nun thuruk ngaihnawm tak hi a ni. Hun harsa leh manganna hmunah Habakuka chuan, Ka lawm zel ang Lalpa chu ka chhandamna Pathianah chuan ka lawm cheu dawn. Khami a sawi hma a sawi kha enge? Theipui thing par vul dawn lovin, grape hrui rah dawn hek suh seng, olive thing pawh rah lovin, lovin nei tur chhuah dawn lo seng, huang ata ran rual bovin, ran inah ran awm lo seng, ka lawm zel ang, Lalpa chuan ka chhandamna Pathianah chuan ka lawm cheu dawn, a ti a ni. Hei hi kan ngaihtuah che ngai ang. Theipui thing, grape hrui rah, olive thing pawh rah lo, lovin ei tur a chhuah lova, ran huangah ran rual a awm loh chuan ei leh bar a chhiatna vawr tawh a ni. Ram in an ei leh bar zawnna zawng zawng a hlauh a, ei leh bar a tla chhia a, mimal pawh a tla chhia a. Chutiang karah chuan Habakuka hian ka lawm zel ang, Lalpa chuan ka chhandamna Pathianah chuan ka lawm cheu dawn a la ti thei a ni. Enga tinge chutiang a tih theih? A har hle mai tiraw? Keini pawh chhiatna te, harsatna te, manganna te kan tawk thin a. Mahse, Pathian laka lawm thusawi hi chang chuan harsa a ni tiraw? Amaherawhchu chu Habakukan a hriat chian em em chu hmana Pathian, Pathian fel tak, Pathian thianghlim, Thi ve ngai lo a kha i ni lawm ni? tiin a sawi tawh a. Chu chuan an hmelmah te chu hremin chu harsatna ata chu la chhan chhuak thei a ni tih a hriat avangin chu Pathian neitu a lam atang a nih avang chuan Lalpa ka lawm e, ka lawm zel ang, Lalpa chuan ka chhandamna Pathianah chuan a ti thei ta a ni. Hemi sermon ka inbuatsaih lai hian naupang kum hnih mi thisen cancer chanchin ngaihnawm tak mai ka chhar a. A hming chu David-a a ni a, a nu chu Deborah-i a ni a. David-a cancer ta a ni, thisen cancer a nei a ni tih an hriat chuan General Hospital an tih Boston-ah Doctor thiam Truman-a a awm a, mi tam takin an pan a, mi tam takin an pan. Thin a nih avang chuan ni pawh chuan pan an han tum ta, pan ta a, rei tak a in enkawl a, a enkawl chhung chuan thisen vawi tam tak test a ngai a, injection te tam tak tih a ngai a, chutianga injection te an te thisen te an lak lai chuan nu chuan a lo en reng a, a rilru hreawm em em a, a chang chuan en ngam thin lo a ni. Amaherawhchu chutianga thisen te an lak lai te, injection lai leh thil hrang hrang an tih lai chuan David-a chu a tap ve ngai hauh lo mai a. A nu chu en a, a nui sen sen thin an ti. Kum thum a lo tlin meuh chuan a hnung zang ruah kar atanga tui hnang awm chu lak chhuah a ngai ta a. Hriau lian taka vih luah lak chhuah a ngai dawn a ni. A na hle dawn tih an hriat avangin David-a hnenah chuan a lo na deuh a nih pawhin Doctor Truman-a hian i chungah eng emaw a ti dawn a. A lo na deuh a nih pawhin a hmangaih vang che a ni tih hre reng ang che, an ti a. Tichuan, nurse pathumin an vuan bet a, an tih tur chu an ti ta a ni. David-a chuan na a ti hle mai a, a vial ngawlh ngawlh a. A mittui a tla a, a thlan a tla bawrh bawrh a. An hna chu an zo dawn ta tih ah chuan doctor chu en a, a thaw hawk nghe nghe a. Thawk hawk zawh chuan doctor Heng na min tawp tur avang hian lawmthu ka hrilh a che, tiin a rawn sawi a ni. Chu chuan ka rilru hnaih khawp mai. Hetianga na min tawp tir avang hian lawmthu ka hrilh a che. He naupang te hian doctor hi huat awm. A hmel a hmuh ringawt pawn ben emaw a ni loh pawn. Pet awr awr awm hi a ni a, mahse doctor hnenah chuan doctor lawmthu ka hrilh a che a ti thei. Engvang nge a thlir dan a dik a ni. Doctor khan a tih nat kha a tih nat a, a jection a na tak a tuar phah kha doctor chu a ni a, mahse a na kha thlir lovin a doctor in a na a tawrh tir chhan ang kha a zuk hmu thiam a. A thlirna tlang chu a dik avangin doctor hnenah lawmthu a hrilh a ni. Habakuka pawh hian lawmthu a sawi theihna hi economy dinhmunah an ei leh bar a tlak chhiat avang khan a lawm a ni lo. Theipui a rah dawn lo avang emaw, olive in rah a chhuah dawn lo avang emaw, grape a rah dawn lo avang emaw, huan lovin rah a chhuah dawn lo avang emaw, ranrual an pulh vek vang emaw a lawm a ni lo. Chung zawng zawng avang chuan hreawm a ti ve ang, a rilru a hreawm ang, Pathian hnenah pawh enga ti nge tiin lo zawt thin alawm. Amaherawh chu a thlirna a dik a, Lalpa a chhandamna Pathian chu a en tlat avangin ka lawm zel ang, Lalpa chuan chhandamna Pathianah chuan ka lawm cheu dawn. Chu nun chu mifel rinna a dingte dinkhawchhuahna nun laimu chu a lo ni thin a ni. Hei tunah hian mimal chhungkua Khawtlang leh ram pumah harsatna kan tawk nasa hle. Covid 19 avanga harsatna hi kawng hrang hrangin a awm thei ang. Thenkhat chuan hna kan chang phah pawh a ni mai thei a. Hna chang chiah lo pawn thenkhat chuan hlawh mu lovin kan hna kan kal thei lo pawh a ni mai thei. Tin thenkhat chu kan sumdawnna kan kalpui thei lo va, sum tam tak nitinin kan hlawh pawh a ni mai thei a. Tin, kan hna chan theih mai turin kan company pawh A lo hniam tial tial pawh a ni maithei. Kan ei leh bar zawnna in a tuar dawn pawh a ni maithei e. Beidanna rum rum, harsatna leh manganna hetiang karah hian indawmkuna awm reng awlsam tak tur a ni. Amaherawhchu hemi kara kan din khawchhuahna tur Habakuka buina min hrilh chu mifel chu rinna in a nung ang. Pathianin a vawiina kan hnena sawi chu, Lal Isua Krista zara chhandamna chang i nih chuan i rinna hi damchhuahpui tur a ni, min ti a ni. Min kalsan ve ngai lo, min hnaih tlattu, kan ke venga chung harsatna leh vanduaina leh manganna leh chhiatna kan hmachhawn theihna tura chakna min pe a, min daikai pui a, min le hnehsak tur tur Pathian kan nei a ni tih hriatchianna hi. Chumi aia thuk zawk he khawvelah hian chhe vek mah ila, he khawvel pe hian chatuan nunna a hnenah neiin kan lawm dawn a ni tih hriatna chu chu ngei chu mifel te rinna avanga an dam khawchhuahna chu a ni. Mifel chu rinna in a nung ang tih ang khan nitin kan nun hi Pathian rinna nghet tak nen i hmang zel ang u. Tichuan he khawvel hun harsa ah hian manganna leh buaina harsatna lo tawk thin mah ila, Pathian ringtute hi chak lo chung chung pawhin kan ding chhuak thei ang a, chatuanin a hnenah kan awm thei dawn a ni. Mifel chu rinna in a nung ang. Pathian rinna nen nitin kan hun i hmang zel ang u. Lalpan thu kan sawi te mal min sawm sak theuh rawh se. Amen. Vawilah Pathian thuchah ropui tak kan ngaithla leh thei a, a lawmawm hle a ni. Tunah chuan zai hruaitute kan sawm ang a, Pathian fakin kan zai ho ang a, Pathian fakna hla kan sak zawhah kan thuhriltuin malsawmna in kan inkhawm min ṭin dawn a ni. Awle tunah chuan mahni awmna hmun theuhah dingin Pathian fakin i lo zai ho ang u. Pathian thlamuanna rilru reng reng a hriat sen loh khan in thinlung leh ngaihtuahna te chu kan Lalpa Isua Krista chuan ven sak cheu sela. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim Pathian engkim theawmpuina, kaihhruaina, malsawmna, thlamuanna duhawm tak chu in za hnenah leh ram tina rinna kan chhungte hnenah chatuan in awm zel rawh se. Amen.